in hi October di som pakwa sang ni som ni pali hani a Center of Excellence klona kan nei le dona ka subscriber do tak tak tele ka video min lut saka min lo clear sak thin tu te voina Mizoram hun poimo tak Israel le India thodon na hun ka fanna hi uluk le chik takin lo clear le ula Center of Excellence hun ma enkol dan le officer le staff te thorim na awanga Mizoram ta na mason na ra bi poimo an nin te kan tangkai pui ngei ka bi se ni te chuan kan han kalanga enge voinan lo ti don le hei hi siam lian filling station hawlong petrol pump mani te chuan mun kan han thleng thatrep to a watuna hian CEO mun pui kan thlenga helai Center of Excellence omna mun hi hawlong le mol thuam not kho inkar aizola tanga kilometer za som ni le lunglei lama tanga kalin kilometer som li panga inkar bor vela ommani te chuan ka video min clear sak tu te min la subscribe lo te min subscribe a like share le komena min pui le turin in khongai na kan ram dil masale ani hetianga mun manuam na tho tak tak na mun fan min phal sak tu horticulture department lama officer helai mun thu te chunga te video kalo chok chua sak theina tura man ruwa min ho tir tu te chunga khan thinlung takin lom thu ka soi tak meu ani vuinia hian helai CEO mun poimo tak tak te an na tho na mun le an na tho dan kalmang then khat te po kan han thlir chiang don ani a te chuan thlir tu le ka video min lo hlit sak thin tu te pon uluk taka voinia video te min lo thlir sak le turin amasa in ngen na kan ron siam le ani he mun hi mitam takin kan tlang fo to in karinga Ministry of Agriculture and Farmers Welfare Department of Agriculture and Farmers Welfare Government of India in Agriculture lama mason atan ramdang tho pui nei thina abikin Israel le Netherlands hi tuna hian tho pui meka anni nen hian India ram hun sang Center of Excellence hi din nania Israel ne na tho dun na atanga malak chu Indo-Israel Agriculture Project ti in aping anvua tuna lungle CEO po hi Indo-Israel Agriculture Project pakhat chuni in he CEO hi thei fruits ti na turbi ka duan ni in anin thlur bing na chu sera ani he mun hi kum sang ni le som pariat khan hon alo ni dai to ani CEO kan tlo lai hian College of Horticulture Thianzola tanga helai muna training le practical experience nei tur zir lai handon kan lai takalo nia CEO a hian oriak lutin thakhat vel an cham don ani Central of Excellence thokte hian horticulture nursery enkolte serhuan enkol dan tele thiam thil chi sang an lo zir tir don ani zir lai te hi North East State sang atanga ronkal an nia an hlok pui ngei po hi arin omani te chuan zir lai te hi Mizo le namdang te an ni hloma than khat phei chuan Mizo tong po an thiam lo ani heng zir lai te ba ka hian helai mun officer te le staff te irung bola atiang anga lo pui bom tu te mi engemaw zat an awm bawk ani
tuna building kan hmu hi project officer quarters ania veranda pawh hei an nuam khawp mai a hmun hmathlir vel nan pawh duh thu sam ani tichuan a chhung hi kan han lut zuai anga hei kan hmuang hian engkim hi a felfai thlep mai a thutna nuam tak nen thil reng reng hi uluk taka en kolani tih hi a hriat ngoi ngoi mai ani tichuan tunah hian greenhouse le hmun mawi tak tak te kan thlir kual anga hmuh nawm tak ani helai hmun hi helai CEO hmun hi project officer in a thut chila bakah hian assistant project officer awm bawkin an ni bakah hian staff dang leh thawktu ni sawm vel an awma na hrang hrang thokin helai hmun hi ha tak leh buai takin an enkol thin ani CEO ah hian greenhouse a awm nual mai a hengte hi enkol hau takin thli leh ruah a thawhna chang chuan a chen a sa thin hle ani a repair pawh a hau tak khawp mai kumina cyclone rimal ron thawk pawh khan an greenhouse leh thil dang dang te a tih chiat sak nual mai a amaerawh chu tunah hian an repair tha leh deuh vek tawh a repair tur hi engemaw zat chu a lo awm a tun boruak chho vel favang khawthing thawt chho vela repair ngai te hi an ni hlawm a an hna hi a hau tak tak zet zet ani hei tuna kan luhna tura kan en tur khawl reng reng heng ho te hi Israel company siam niin belchian dawl leh rin tlak em em mai khawl ro pui tak tak te ani thlai soisak na tur leh chin na hmun tur atana an hmun buat sai na greenhouse ringawt pawh hi hmuh nawm tham ani helai CEO hmuna an hna thawh pawimawh em em mai chu horticulture department hnuaia an mamawng zela huan siam te hnena siam tur ser leh a rem chan chang chuan thlai dang lo buat sai lawk ve veka a hun taka siam te hi ni a district hrang hranga an mamawhna helai atang hian an siam chhuak thin ani tichuan hei voin nih pawh hian kan hmu ang hian tuna greenhouse kan luhna hmun hi tui hnai taka buat sai turin an lo bei leh mek a hna thawk hi an chawl hman mek lo ani a hun laiah chuan
hetia silpolin an han samkual an pha hi bet inkaran da hinim trolo na turania tichuan heng bet te hi fai takin an han tileanga henga hian thlai serte dragon fruit tele thlai sang sang te an ti bul le chu mai don ani helai CEO thil hmu num deuh mai pakhat chu thlai tui an pek dan hi ani tuna kan hmu ang hian hei sen filfer ho hi valve ani a ti hian heng beta hian pipe hi atok thlengin a inzam veka khola hian thlai tana thatur an pol ngal vek theya chu greenhouse chung an thlai enkola te hian drip irrigation mangin an semzai le vek thina heian na satakin na ti ol sama an khol man reng te hi Israel company siam ni in belchian an dol em ani CEO mun mai hi a fai tha em maya han hoi thoven du puin mun nuam tak ani a ser chin dan amit bel dan tele thil dang hredu tan chuan tlo mak mo ani amai ro chu an man ruale an infrastructure te chezong le poi khoi zong a che ching tan chuan mun na om lo ani kalboi lo kha a him thak ani helai hmuna hian zirlai ni lem lo tan po training an buat sai sak thina atul dana zirin farmer te zirtirin training an pe thina training hall thatak nein practical lam ti chin theina po an nei thaviau ani vo in hian khua athiang lo angrenga he ro mein abo pachuk maya kan lo hrethiam don nia hetiang mun ma tha hi horticulture department din ni ma se mizoram tan le mizo te tan din nani awangin kan luthi ama poimo a abikin kutna thok tu te tan atangka em don ani chuan helai mun hi kan soita kang khan Israel embassy a COE lam khoi tu te po in an tlo fo thina tin department lama ho tu te po in an ngai poimo em a India rama state dang te nei ang tho helaya omle thataka en kol ani hi alu em maya ti chuan helai mun tlo tu te po in amun ma te le an man ruate infrastructure thil reng te hi dimdoi taka kan enkol pui hi apoimo em ani hei helai bet hi kan hmu ang hian bet thum matlar phaya ta hian ser zom na tur kung sing thum chuang an siam don ani helai hmuna hian an tho ri mangai le khopang le tiang chuan cholna hun hi an nei me lo ani helai hor ti hmuna thok te hian an thok rim em maya ka video lo thlir lo hmu tu te po hian mizoram tan helai an na thok te hi damna le hrisel na te po hi kan dil pui mol hi apoi mo em ani ti kha kan soi tel lok du ni ole tikhan Center of Excellence CEO bi chianna Episode-1 chu lo tok ta Episode-2 a belchian le zualna anzirlai komna ngai nom tak le greenhouse chung fanna hmu nom tak tenen
kalau kir le thoi dona video ilo thlir le nge donia lo inen kol thala lo himla lo damla imit te kha lo ti chaksa ushaula video munom taknen kalau kir huna kanin mule nge donia bye bye pot le